Ka channel lo thlir thin tute in vaiin chibai ka buk leh che u. Tunah chuan Vaipaden siam dan ka lo ti lang dawn a. Hetah hian bawkbawn pum li ka chan a. Chuan hei hi parep a ni a, parep kha zankhua in tuiah ka chiah a, fai deuhin ka sil fai a, hei hi kan tel ang a cooker ah hian. Chuan tah hian hei purun sen pum lian ve deuh kha kha ka chan phawk phawk bawk a hei hi kan telh bawk ang a chuan hei hi sawhthing a ni a sawhthing kut zungpui tiat vel kha ka chan sawm a chuanin tah hian hei hmarchapui. Hmarchapui hi a la no a, a thak vak lo a, pum 15 vel ka tel a. Chuanin hei hmarcha te, hmarcha te, hmarchapui hlang chauh hi pum te na duh thin an tia chuvang chuan hmarcha te ka tel a. Chuan hei bahkhawr a ni a, bahkhawr hi kan chan sin anga kan tel bawk anga chuan chi kha kan duh al tawk. Kan tel ang a chuan tui tlem te kan lei ang a no khat vel tui kan lei ang a chuan kan phit tir ang bahkhawr kha ti hian ka chan sin a ka telh tawh a duh chuan ajinomoto kha kan duh zat kha kan tel thei bawk a tui hi hei. Ml 250 vel pa pakhat vel kan lei ang a tihian ih vawi hnih vawi thum vel kan phit tir ang. Gas sangah vawi khat a phit a phit zawh hnuah sim in ka dah a sim a awm hnuah vawi hnih phit a tihian kan lo duh tawk tawng a. Hei tihian kan chawhmeh siam kha a lo hmin tawh a chuan hmarcha rawt fungin hmarcha rawtna in hei tihian kan kan rawt sawm ang a tian hei kan theih tawp a chipin kan rawt sawm ta a kan rawt sawm zawh chuan a ei thei a ni tawh mai a hei a rim a tui em em a a hmel pawh a tui hmel em em bawk a ni khati zawng kha a ni a. Tumaw talin in lo tangkai pui leh ngei ka beisei. In lo siam chhin ve dawn nia. Pa aiah khan sarep te a tel thei a, pa tel kher lo khan khati khan chawhmeh chi hrang hrang thlai rah te kan nei apiang tikhawm khan tikhan vaipaden a siam thei a. Duh chuan nghaum te nghathu kan tih ang te pawh kha keimahni tui tih tawkin a tel theih bawk a ni. A tih zawng kha a nia, no tangkai pui leh ngei ka beisei ka lawm e.